kho chak lama tarki rama chuan he khol hian ni tin tayak sang chuang ei soma chunga ei som chu electric siam chuana an hala chumi tonga electric an siam chuak ngot chuan in sing thum vel chu achom ani electric power siam chuana na tayak man chu khovela tayak chia khom mai tu man tang kai dan thatak ani ti chu nial gol ani lo he thil hi inti hmota na thatak po ania China te US te le Canada rama te po a theidan danin an ti ve bok ani abikin Turkey rama hian an hlotin puile zualang a ti turania US dollar makta duai riat zelin kumtin an economy ti sang turin apui ni ti te doila kumtin dollar makta duai riat chu an luta ti zok teang mitam tak tan chuan ta yak chia pai mai turania ma se an ni tan chuan sumlu thatak mai alo ni eng tiang nge khami taya an han hal ala tang khan electric power chu an siam chua ta kang le keni chong ka kan te mai ta chu zo na nang ma ni po om ve ka ringa hei kan ra ma chuan tui khuwa kan uara tui khuwa mangin electric power kan siam chua ka chu eng tin nya siam chua dan dik kha tam tak chuan kan khelo nga mun than khata chuan windmill ten ti ya hei tlanga hin fanang de uver thei den de wang han da chu tiang mang te chuan electric ka kan siam chuak thina ni electric power kan siam chuaka khame siam chua dan kalphunga kha tuntu ma chuan kan ti lam longa video danga tul chuan kan na ti thowanga tuntu ma chuan kha ta ya mang kha na engtiang in nge electric power chun siam chua an hlok pui dan te kalphunga kha atlang pui kha kan en thuak don ani khriat na te zau tan kumtin hian khovel hian motong te ta ya kan ti mai hi pluk la ding on thum vel zet chu athaka siam chuak zela ngai nia a siam nan hian synthetic rubber an tia petroleum atanga siam ni in han halpo ni la al duin al rai pm maya au mai po hian an environment ati chithei tat maya pacific tu puya te khuan ta yak chia thia luang lo da se em maya mithiam te chuan chu thli chu sangha le tui chunga tam tak tan thina thlen tu ani thei tlat ani an ti ni an mani hian chemical an siam chuaka tuya a omaniamo leya kan da top aniamo ni na han chuna mita mu tham lo chemical khusel lo ama tong hian a chuak ranga taya tam tak bel khoma tonga chemical chuak phei chu apoi tham biau to don ani chumi chu hriain michin chang khazok te chuan engting nge kan man tong kayang ti chu mutmo nar muwa an lo nei fo to thina kan sei zoi to ang khan taya hi akang duin akang roi phian buka chu wangin power siam nan athang a ti ngai dan om ta ni ama ro chu akhu chu ala khsel chuang lo fo mai chu wangin amhan dan thaber tia soi chi chu ani ho chuang lova ma se pai na kon bringot ai chuan ala tong kai jok fo ani ram dang le india ma ngei po kong pui siam nan te voik le chuat pha engamo siam nan te po an mang chotan me ka india mun thon khata phei chuan slipper chuata te po an mang to ni chuang video danga tul chuan kan na ti lenga ma se asang tel te me mai hanti gal zung nan chuan electric power siam na man kha ala zia ber ni kan ti theyang han ngai to ta la tayak chia sing chuang kha slipper siam nan ringot mangdon taila angai na khri che alawa dima na san lo chuan product sang view ringot kha kan ram economy ani emo mimal sum don na kha a choi vul view don chuang tlat lo ani chu wangin demand sang box si ngai to telang ai wangin power siam chuana na man chu ala thabe ka fanani ti in ke chuan ka ngai ni tangkia taya kan ka cycle na hun kan soi me ka hian kumtin taya ke je vai bel chni angzel hi an song bol zi angin an chuda ram tan sum le pa ya mason na ania chu mai ni ravin mi pui mo em mai electric power kan siam chuak boka anin chuang hle ani amai ro chu ani na ang khan an ro chot big lova magnet coil chi khat mangin tayar chunga wer le thir kual engengamo zong kha an la chuak vek phota aga bang hlang chin zong kha an han ur ta chiama an han ur sat vak khan oil chi khat alo luang chuaka chu pyrolytic oil an tia chumi hnu chuan tayar kha aro har ta ama oil in phum ro zong kha an ur chuak vek tin ani chu tiangan ti vek to hnu chu an han ro khan a khung ngoi ang kha ta vak lova air pollution siam nep ta air pollution siam lo theyang banga ti kha an tum chu ani vei bok nen ataya ai ma chuan a oil an ur chua pyrolytic oil kha al du maya
chu tak chu electric power siam na an man ber po ani nge ni kan sei to kha kan environment ta na hin bera ti chu ni haulova a khuwa khan bo ti bol thei tam tak a chuak tho na chungin tuna tan khoi chuan kan ta yak chia nei te kan man tang kai thei dan ber ni in ke ma mimal bik chuan ka nga ya tin an ma ni tong ki ram po hian an chhor hle ni ti kan khoi bok ani ole kan ma po hian hei nom nok he kan nga to khop maya thil nok han pai mai tu rang chi troi thei lo te hei hian kan ma ti che em maya ram danga pon buena ni ya chumi chu en tiagin ne tong kai zo kan manang ti kha mithiam zo ta chon ngai to na satwa kan ma po hin ngai to na satangai to em maya chuta chuan mitam tak chuan kan nom nok te tong kai zo kan man thei dan tu kan ngai to chuak mek boka ama chu kan soita kan khana poimua chuan pongai to chhongot khani lawa a product thama se asiam chu lampang kha kan thil siam chu kha tha in siam chuak zung mai ra adima na tha si lo chuan chu amamo tuan tam si lo chuan a that tu na tha thei chuang lo ni zira bang kan sei zoi to kha ta yang kha phekhok siam nan te slipper siam nan te mangot taila kha phekhok kan siam la slipper kan siam kha akal zung chuan si lo chuan du thu asam chuang lo ni chu wang chuan electric power han siam ta electric te chu kan te chu kan mamo me ram tin te hian kan mamo ke ni ma phe chu kan mamo lu tu kan ni chumi ni wang chuan kha kan mamo lu tok tak mai demand sang lu tu kha ani si chuan a siam chua po kha a phum ta ni chu chuta chuan kan ma te po hian kum khata hian ta yak chiang zat nge kan pai thinang le ti te hi chut ni ta se chung tong te chuan khatiang ang electric power kan siam dan te kha project te kha han kal puin sum le pai sen so le a buai pui zong nen a in manangem ati gm aris lak gm ti song te po kha khia cha kom tak mai nia chui hau chu ke ni lam chuan kan kon ti thei lam lova ke ni na kan ti thei chu am tang ina an man tang kai dan mi pui ten tuwa lo phau chu kha ne mai ta kan mi thiam jok ten an beng ve zong te ni chuan an lo langai ven tu ngai tai da ke ni thirna tlang mol te tang chuan khati zong kha kan ti thei ni phot se ti chuan video danga chanchin beng war thak te lok thak tak tak te nen kanin hulai vek don nia Don't